Pentikos thu leh hla huang thlirtute in zavaiin chibai ka buk a che u. Vawiinah hianin hei hla hril chungchang kan han sawi dawn a ni a. Kohhran hoten kan mamawh leh kan nula te pawhina an tangkaipui thei tur nia kan rin a ni a. Chuvang chuan thu leh hla huangah hianin kan han sawi dawn a ni. Hla hril chungchang an han sawi tan anga Hla hril hi thenkhat chuanin hla chang sawi te an ti bawk a, a tum chu thil thuhmun reng a nia, amaherawh chu i a sawi a sawi ringawt ni lo hianin a flow, a thluk nei ve deuh a nih avang hianin hril tih hi a dik zawk mah mahin a lang a, chuvang chuan hla hril tiin kan sawi tlangpui dawn a ni. Pakhatnaah chuan hla hriltu chungchang hi han sawi ta ila, Hla hriltu hi chi hnih in a sawi thei a, pakhatnaah chuanin hla hriltu a ruat a inruat nula tu emaw hla hril thiam deuh ih mic leh eng emaw microphone hmanga ih langsar taka an han hril hi a awm thin a, hei hla hriltu anga kan ngaih deuh ber pakhat chu a ni. Tin a pahnihna ah chuanin mite hriat tur ni kher lo, hla sak in a tih tui avanga mahni tuina leh lunglenna avanga hla kan sak kar laka rawn tla zep a enge niang i hla chang lak loh deuh ah pawh rawn hril khan awm ve thin ta a ni. Chu chu tu pawhin an rawn hril thei a, a hriltu bik tura ruat an awm chuang lova mahni i ngeiin khatia an han hrilh a, an han tih ve khanin i zai te a lo tui a, tin kha hla hril khanin i mi midang te pawh a ti tui ve ta a ni, a ti phur a, midang zai te pawh a ti nuam ve ta a, chu chu ah hla hriltu inruat bik ni lem lova mahni tuina a, mahni lunglenna rawn sawr chhuak a hrilh hi a awm ve ta a ni. I hla a zir hianin chutiang mahni tawka han hril rem deuh deuh hi a awm ve a, entirna pakhat han sawi ta ila, Ka nghakhlel Zion khawpui thar tih hlaah hian Aw ram thianghlim nunna ram eng tih zawh chiah hianin Aw ram thianghlim nunna ram eng tia an han i zai thluk raih raih lah hian Lalna ram mawi hmuh ka nuam e an han tia pa upa lam emaw nu eng emaw tena an lunglenna an han hril deuh dap an han hril deuh raih mai hianin Lunglen kha mahnia i lunglenna leh khawharna kha a ti reh ve a, midang tan a ti phur bawk a ni. Tin, ni ropui a lo thleng dawn ta tih hla ah te pawh hianin, Chu mi hunah chuan hlimin ka zai ang, an han ti a, Chu mi hunah chuan hlimin ka zai ang, an han ti a, an han thluk raih raih lai khan, Lalram buatsaih chatuan hmun ka chang ve ang a, an han ti a, khatianga an han thluk a, an han thluk raih raih laia an han hril ve pam pam khanin rilru i a ti phur a, zai te pawh a ti nuam a, tin boruak a ti kang a, bul vela mi zai te pawh a mi a ti phur ta a ni. Hetianga ruat bik leh mite hriat tur ni kher lova hrilh hi Tumah kan dal lo a, midang zai a ti phur a, a ti tui a, rilru a lan chuan hril ve fo hi a tha a ni. Hetiang hla hril hi eng nge thlarau ina a rawn ken tel deuh te pawh niin a lang a ni. Le, pahnihna chuan hla hriltu pawimawhna chungchang han sawi ta ila, helaia hla hriltu kan tih ruat bik a, nula emaw, nu emaw, tu emaw i hriltu bik i a inruat ang chi kha a ni ang a, chumi a pawimawhna em em chu i point hnih khat vel lekin han sawi ta ila, pakhatna chuanin mipui hla thu hre lo tan a tangkai em em mai ni, mipui lamin hla thu kan hriat loh te, a chang indawt sak tur kan hriat loh te hi hla hriltu hianin i a rawn hril hianin i enge a pawimawhna a lang chiang zual ta a ni. Kan hla sak tur tin hla hriat than vak lo te kan han sak chuanin tlema hla zir tir tan phei chuanin ih hla hriltu an pawimawh leh zual a, kha khanin kan sak a chang dawt leh chiah ah enge niang kan sak leh tur te min lo hrilh thin ta a, khami hla hrilh kha a pawimawh em em mai a ni. Chuvang chuan hla hriltu hi hla bu keng lo tan phei chuanin hla hla hriltu hi an pawimawhna a langsar leh zual a ni. Tin, hla hriltu pawimawhna pahnih leh naah chuanin Zai chawk nungtu a ni. Hei hi a pawimawh ber pawh la ka ngaih ih mah mah zawk a ni a. Hla hriltu pawimawhna ber pakhat chu zai chawk nung hi zai chawk nungtu an nih hi ni. Kan zai a tui vak lo emaw, zai a kal vak lo pawhin nula aw thawp nalh tak maiin a flow dik tak maia ih leh a thluk dik tak maia an han hril kal raih raih mai chuan mi hi a hneh em em mai a. Hla thu kan va hriat mamawh em em na vang pawh ni lo. I an aw nalh leh thluk i inah boruak nuam tak mai a rawn chawk phur a, Khatiang a rauah khan min hruai lut a, kan thinlung a hneh tui zawih zawih thei lai hi hla hriltu pawimawhna a ni. Zai tinungtu a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em. A hla a kha i kan va hriat sa pawh ni se la, hla kan hriat than em em leh i en lo pawh kan sak chhuah theih vek pawh ni se la hla hi Hla hriltu hi awm hrim hrim se la, hla hriltu kha i thlarau boruakah khami a boruakah khan a cheng a nih chuan zai chawk nungtu leh boruak siamtu a ni tlat mai ni. Chuvang chuanin i hla hriltu hi thlarau lam nun kengtu pakhat an nih theih avangin i hla hi hril hrim hrim tur a ni. I chu chu thlarau boruak thatna turah phei chuanin a pawimawh, i a kengtu pawimawh tak a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Eh, hla hriltu thiam tak, nula aw nalh takina khawhar inah te hian khawhar hnemtu tha tak an lo tling thei bawk a. I zai nena inchawih viau phei chuanin zai lem loa hla hriltu aw han ngaihthlak vang vang te hianin kan lunglenna leh kan khawharna te hi min hnem thin a. Chu chuanin I kan rilru i lusunna te, manganna te, khawharna te hi i min hnem a, min ti lungawi a, min ti hlim leh zual thin a ni. Chu chu i zai, zaitute tan pawh i chawkphurtu, ti hlimtu, zai ti nungtu an ni tih hi hla hriltu pawimawhnaah hianin a pawimawhna langsar ber pakhat a ni tih kan hriat a pawimawh. Tin, i a dang leh thil dang han sawi leh ta ila, hla hriltu tana hriat tur pawimawh deuh deuh I han sawi ta ila, hei General huap inkhawmpui te, District leh Bial huapa Kohhran inkhawmpuiah te hianin i hla kan sak rei leh rei lo te i hi hla hriltu hmeichhe pakhat kutah hianin thui tak a innghat a ni tih hi kan hriat a pawimawh. Hla hriltuina a hril tawi viau chuan i hla kan sa tawi a ni mai a, A, a sawi nawn tam viau a, a hril nawn tam viau a, sei taka hril chuanin kan zai rei a ni leh mai a. Chuvang chuan boruak kengtu pakhat an ni tih hi kan hriat a pawimawh a. I hla, hla hriltu a nih, i hla hriltu a nihna mai piah lamah khanin i eng nge I inkhawmpui te, kohhran inkhawm te, i a kan zai rei leh rei loh te, kan boruak kengtu pakhat a nihna hi a pawimawh ber pakhat a ni tih hi i kan hriat a pawimawh a. Chuvang chuan i hla hriltu tana kan hriat tur pawimawh i han sawi leh ta ila. Pakhatna chuanin tual chhungah leh i inkhawm tam vak lohna Kan zai a tui lutuk lem lo hi chuan vawi khat sak chhuah hnua hrilh nawn hrim hrim hi a tul kher lo thei a. Loh theih loha zai nawn ngai, zai rei ngai, entir nan thawhlawm khawntu in hla nge zai laia a lo khawn a, an la khawn zo lova nghah ngai tho tho tur te nih chuan han hrilh nawn a pawi lo. Chutiang ni lo, thlarau boruak awm si lova zai chhuak hram hram ang deuh chauh te kan nih chuan Vawi khat han sak mai te pawh hi i a pawi lo mai thei e, chu chu hril nawn hrim hrim te kha tum kher tur pawh a ni lo a ni. Tin, a pahnih lehna chuan i hla hi kan hril nawn a nih pawhin i chang khat, chang hnih, chang thum, tin a then chu changa, chang ruk, chang sarih te pawh a awm thin a. I vawi khat kan sak chhuah tawh hnu khan i an han hril nawn leh khanin a chang laklawh deuh a, a then chuanin chang hnihna te, chang thumna atang ten an han hril nawn thin a. Hei hi A phal loh tawp chu a ni lo nain thil ngaihtuah a, a hla thu nena ngaihtuah a zai thin tan phei chuan a chang bul atanga sak loh chu thil hi a inrem fuh lo thin a ni. Chuvang chuan hla hriltu zawng zawng tena kan hriat atana pawimawh chu kan hril nawn rau rau a nih chuan a bul atang bawkin i hril nawn tur a ni. A chhan chu i hla phuahtu hianin an hla phuah reng reng hi a tlangpuiin changkhatna atangin a hla thu inrem indawt chho inlaman dik taka chang tawp thlenga an dah an rem hi a ni deuh tlangpui thin a. Chang tawp kan han sa zo chiah a, eh, chhumbung deuhin a chang bulah ni tawh lo a, chang laklawh deuha kan lak chuanin hla thu ngaihtuah chunga sa thin tan phei chuanin zai hi a ti tui lo rawih thin a ni. Chuvang chuan kan hril nawn a nih pawhin hla hril hi a bula tang bawka hril nawn hi a tha a, chu chu hla hriltuten kan hriat fo a pawimawh. Chang khatna kan han sak tel loh avanga enge A tawi bikna em em pawh a awm chuang lo. Chang khatna han sak tel khanin i a thu in lamana kha nge a mawi a, a inhmeh a, i kan sak pawh i a inrilrem tha em em a ni tih kha kan hriat a pawimawh. Tin, hla hriltu chuan kan hla sak kan hla sak ki milin a ki zul zui a hril tur a ni. A ki inmil lo lai deuh rut a hril palh thei a ni a. Tin, mic hei kan hmang deuh tlangpui ta hla hriltu hianin mic awm lohnaah an han hril ta a, zai a lo ring si a, an aw kha ih a lo zawi deuh nia an hriat avang khanin ih tlem a han pawr ih a zai ki mil ni si lo a, ih pawng deuh langa han hril hi a awm thei a. Kha kha a ring tawk lo nia kan hriat chuanin kan aw tih rin pangngai mai tur a ni a, a kia kha tih danglam loh tur a ni. Kilai ruta i zai ki mil lo pui a hril hi a awm thin a, hei hi a tlangpui chuanin kan nula te, kan hla hriltu nu lam te pawh hian an hril thiam tlangpui a, amaherawhchu thenkhat lai deuh ruta hril hi a awm leh thin a, hei hi zai ki mil hi kan hriat a pawimawh a, chuvang chuanin I hla hriltu chu a hril kar lakah pawh hian a zai ve zeuh zeuh tur a ni. A zai kimil kha i a hriat theih nan. Chuti a nih loh chuanin zai miah lo a hril ringawt a tih chuanin zai kimil kha a man fuh lo, a man fuh tawk lo deuh tlangpui thin a. A zai ve zeuh zeuh tur a ni a, a kar lak lo a zai theih changin a zai veng a, chumi kimil zel chuanin i enge a inmil thlapin i hril thin tur a ni. Tin, a dawt leh chuan thlarau zai emaw tawng hriat loh zai a lo kal tan deuh hianin hei thlarau mi UPC a bikin UPC a te phei chuanin thlarau zai pahnih pathumin emaw an rawn ti deuh lai lai tan a, khatah khanin i zai a la kal pangngai tho si theih lai hian chuanin hla hril hi tih tawp miah loh tur a ni a. I an han a hril zel anga, an han hril zel anga tikhan zai pawh kal chho mar zel anga, tichuan tawng hriat lova rawn ti deuh i ek ek an awm pawhin an ti zel anga, tikhan zai a chawk nung anga, tawng hriat loh zai tlem te pawh khan zai kha a ti nung anga, a ti phur anga tikhan zai boruak a ti tang tha dawn a ni. Tichuan a lo kal zel anga, hril zel anga i hril tawp loh tur a ni. Hetiang thlarau boruak tlema lo awm a awm tawh hian chuanin I enge a bul atanga hril nawn leh mai thin tur a ni a. Tichuan chutiang boruak chu a lo awm a, a rawn hneh viau a, tawng hriat loh zai leh enge hlapuina a rawn i chim hnan a, zai pangngai a hriat hleih theih tawh lo a nih chuan hril tawp tawh zawk tur a ni. Chumi hma a lo tih tawp a, lo i hril tawh loh ringawt kha tawng hriat loh Zai lampang kha a irh chhuak tha tak tak thei chuang si lo vang a, zai a tawp tawh si anga pheng deuhin thil hi a tawp a, thlarau lam boruak kal kim lo deuh hian a awm thei a ni. Chuvang chuanin hengte hi kan hla hriltuten kan hriat i a tha hle a ni. Hla hril hi talent tha tak a ni a, talent dawng chiah lo pawhin zir theih tho a ni. A talent dawng bik hrim hrim hian awm, a talent dawng bik hrim hrim te hian chuanin i hril hi inthlahrun loh tur a ni a, Mite tan malsawmna an ni kan tih tawh kha, a hma lamah kan sawi tawh kha. I talent bik dawng erawh hi chu an tam lo, an indaih vek lem lo. I chuvang chuanin talent dawng lem lo pawhina hla hril hi thiam theih a ni a. Khaw thenkhatah pawh an awm thei a, chutiang hmunah nula an awm tho si chuan mahnia inzir theih a ni a, inzir thiam theih deuh a ni. Chuvangin kan nula tam tak hian hla hril hi thiam tura inzir hi a pawimawh a. A talent dawng tak tak te kan tluk phak lo deuh a lo nih pawhin khatiangah khanin i mahnia inzir thiam zel kha a pawimawh a, chuvang chuanin theihtawp atanga theihtawp chhuah turin hla hriltute kan inngen a ni e, ka lawm e.